Mars ni khatsang ni som ni panga in rin ni ania Bahzar thlir tu te chibai ule zirtom ni khani Ukraine ram President Vladimir Zelensky chu US a khalin Washington DC a Oval Office a US President Donald Trump le Vice President JD Vance-ten anin bia he in biak na hian US in Ukraine rama le hnuai thil hlu rare earth minerals le thei dan tu le US in Ukraine tan pui zel thei dan tur sei tur an nia masean in biak na hi akal fu lova Zelensky hi Trump le Vance te chuan an lo chil ron hrep ani bera khovel ram president te in biak na thil thleng ngai lo thlenga Zelensky adiau du big lova anin bau na sa hle ani atopa pheichon Zelensky hi thinrimina chuaka he in biak na hi na sa taka soizui zel turina topta a inrem na thu engma an soi lova thoho na tur thu thung zia te pheichu ala hle ani he meeting a hian Trump chon Zelensky hi US ina puina wanga lom turina hrila Ukraine rama rare earth elements chu US ina lak theina na inrem na siam pui turan norin ani lo chon Russia beina lakan in vena tura US in Ukraine puina chu ati to pangti a hrila Zelensky hian chu ti te ngota tlom chu lo tum lo na samaya anin bau ta zekani hetiang thila thlen nu hian Trump chuan social media post siam ngalin President Zelensky hian America telve chuan remna siam atum lo bur nin ka hria United States of America chu Oval Office za om taka aza lo zialan tirani remna siam tura in pe huna aron kal le theyang ati kumthum liamta Russia in Ukraine run nuwa khotlang ram zongjong te chu in thurualin Ukraine puina konga anche sowa US point kumthum chung in Ukraine puina hian dollar tu le ding on somruk paruk vel zet amang to a January tha Chaman US President official le nu khan thilkal dana in thak chowa Trump hian phone main Russia President Vladimir Putin a bia Russia palai te nena in beturin Saudi Arabia US palai atira Ukraine le Europe palai te tel lovin in bia he in biak na hi Zelensky le Europe ram hruai tu te chuan an pomlo thu le US le Russia te chuan an tel lovin Ukraine chungchanga in rem nan nei turani lo antia Trump hian Zelensky hi mimal taka bein Ukraine rama in thlan pui nei du lo dictator ani atia US puina churem changa la apu bokani hemi nu hian French President Emmanuel Macron le British Prime Minister Keir Starmer te chuan Donald Trump chu muturin US an zin to a chumi nu a Zelensky hi azin vele tani Macron le Starmer te chuan Trump hi za taka bia in anin biak zo apo Trump fakna hliran chak choka Zelensky ro chuan Trump thu thua omatum lo zialan tirin Akhiat lai nge in Russia President Putin chu tual thattu le fir fiak ti in soyani President Zelensky an Oval Office saluta Trump nenan in chibaya tangin he meeting dang angani don lo ti alang ngala White House lu na konga Trump hian Zelensky hi lo mokin Zelensky hian adan pa nga in Ukraine sipai uniform dum maron ha a he hian in dawlaya president ani na alantira Trump chuan hei uniform ne na ron in thuam up mai ti in Zelensky thom no chu koka Oval Office a thudunin press conference masazo kan neya heta hian Trump chuan in ti thu nei takin chokan ei dun zo is room a conference nei in rem na kan zia kang tuna hian ram pahni ta na thatak in rem na kan nei dona rare earth la chuak tura Ukraine leilung lai turin kanin boss sei mekani atia mase heng ram throi tu te hi anin rem ngal mai don lo ti achiang ngala Zelensky chuan rare earth chungchanga in rem nan ji ma nge in US chuan Ukraine aveng hi mangti ain tiam turani ati vetlata hei hi Trump president le tran tira tanga soi chu adu mi lo ania Zelensky chuan kan le khazia ma sakber tu chu Ukraine ta na ven himna chungchanga ni ka beisaya chu kan mi tele kan fa te beisai berani ati da thungani Trump hian US in Ukraine aveng hi mangti lam chu soidu lovin Putin anena in biak mek thule in biak na thata kan nei thule Ukraine in dona chuan ti top trap thu a soi boka Zelensky chuan Putin amala na ti top turai beina hi karing to khop mai Trang hovin Putin hi kan dan thei ka beisai mase kan tan chuan kan ram himna kan zalen na le mi puiro rel na hi poimo bera kan ram chunga tual thattu nena in biak remna neiro kan tum lo burani atilea Trump chuan Ukraine le Russia in kara remna siam tu ni tuma beitu anga in lan tirin anin biak na lo ngai thla video lo la reng tu reporter telam chu hoin NTU Putin a huat zia hi hetianga in huat na nen chuan in remna nei har khopang atia Zelensky an Putin nena in biak remna nei du lo bur ti a soi chu changin in remna nei tur chuan in hriat thiam ton na nei anga ya
inbiak remna tel lovin eng thuthung ma zia theilawani atibok Ukraine President Zelensky yangoi du lova atan na nga ya tangtlata Putin hian chola tumlo nasa zokin min beizelang min huwa keima wangani lo Putin a hian Ukraine mi te hi a huani nampa khatanga min ngai lo ati ve thung news conference pa nga ya inlung rol takin thu an soyanga rare earth mineral chungchanga inremna nei don thule Ukraine boina chinfel konga po malak zui zelan tum thu an puang turanga yani lain anin hnial chhota chu ni bera kujung chal anin hmuwa anoki po ring chhota viawa Zelensky mai ni lovin reporter pakhat Putin a hian in ka ha inremna bo chedu mayang ti hlau lowem ni ron ti tu thlengin President Trump hian an khum ta a Putin chu a thei top in a trantai mo ti mai turani engtin mo ilua khan tuna bomron tla se engtin nge ti in reporter chu wa awa Putin a hian keima wangin nasa takin atuarani keima wangin Democrat so chuan nasa takin an beya an chuya engkima Russia antia atuar na sasin atita phiar maya he in biang na ve Vice President JD Vance aron enroll vea US President kalchuak ta Joe Biden chu demin Ukraine indona chu Biden a phalna a intranani aron tia tamaro relna hnuaya indona thatak nei an tum thu aron soiboka Zelensky chuan sangni sompakwa po Russia President Putin hian inremna bo chetoa chu tiang mi hring chu eng in biak na hmanga biak chi nge aron ti ve thung Vance chuan inram ti chiat me ka top theina na indorna ni ka soi Oval Office iron kala American media te ma in soi thiami ron tum hi in zalo na ka ngai ati vele a Zelensky chuan Vance chu Ukraine avoi khat poilaron kal lova indona wanga kan torna hi i thiam thlot lo ati vele a heta che hian tramaron in rola aang ta buan mai kan hria thiam tu le kan ril ruput mang tur min reng su boina chin fel kan tumani hi tuna hian mi hring makta duai tel nun na chunga in khela indo pui pathum na chunga in khel meka heram kan ram hi iza lo hleni ati borbora atong la hian Zelensky chuan lo tong ve tum thina tram hian atong nan mia aang buan ani bera ilom turani engma soi thei nei lo in phum mek iram mi pui te pon thi mek tuna hian sipai poi tla chamto paro thap tak ni turin kan ti chak chia US tel lo hi chuan ni ro thap lo to pang ati zui bok hemin hu hian meeting hi ti top ani ta ni Zelensky le ho te chuan White House an chho sana internet lama thua indona in tran ngala Donald Trump chuan Truth Social a in biana tel lo khatiang hun har sa khan engma zirle hria thiam thei ani tak lo atia Zelensky chuan office za lo ni in na soiboka Zelensky chuan exa post siam ve ngalin America mi puite President le Congress te hna lom thu a soya Ukraine mamo chuin remna tlong tling ania chumi nei tur chuan thei top kan chuani atibok Zelensky hian London pan le ngala Europe ram hroi tu te len meeting an nei le don ani heti la hian Russia ram hroi tu te chuan Trump le Vance-ten ron fak ngal thuaya Russia ram Foreign Ministry thu puang tu Maria Zakharova chuan telegrama khatiang mi hring ten om kut thlak lawa Trump le Vance-ten in sum tuan thei kha in sum theina mak takani ti aposani Poland Prime Minister Donald Tusk chuan Dear Zelensky Ukraine trian te u malin inam lawania ti apos ve thung hetianga borok lum takom nu hian Ukraine le US te hi anin beleang em engthil nge thlengang ti hi khovel mi pui zona ni ngala mithiam thin khat chuan US hian China el phaturin rare earth mineral samamo wangin Ukraine hi be chephal don lova Ukraine hian rare earth mineral atangin US dollar tu le ding on zanga vela mu thei dona wangin hemi chungchanga in biang na hi chu timai nan ti top phalin an ring lo bok ani engpo ni se tunlai khovel in dong na hi ral thuam le silai mu ringot ani to lova thil tam tak a in je tel treu to wang le khovel ram lian te hi kong sang in mamo ton le in do ton an nia wangin in rem na thung po hi phek khata zia fel mai thei ani lova Ukraine boina po hi tramana soi ang maya fel ngal turani lo ti alang chiang chho zelani Bahzar lo thira wangin kan lo me